tun chuma kan zir le tura chuan colorful light bars text in Photoshop ti ni a text effect ho tho kha alani zelta a kan siam na tur file thar kan la le anga angai ang tho kha mang le mai ta ila chuan texture la in kan texture light bars ti hi light kan type a enter atnuaya BURST chuan kan select anga texture lin ta center alignment a kan da anga chuan heta hian kan lut anga a text somi align spacing a tlar le tlar in kar so kan ti chip le hlek anga toggle da character and paragraph palette ti a khan heta hian hi han thlang chin photila so 60 in kan da a la bichil dona 80 vel son da chin dona chuan move tool kan la anga control T free transform mangin a bottom right corner atang son shift met chungin kan potanga enter chuan chumi zo a layer palette a hian a layer thu kan type na layer hi kan right click a rasterize type kan ti le a text layer anga om kha aron payanga a background te ron pai tawek boka ti chuan a layer thumbnail a hian control met chunga click emo select a load selection emo kan du zok zok kan mang the kan okay a ti khan a text chin ho so aron select ta a chumi zo a chuan select a save selection kan ti le anga ni chu ti khan okay top thei ke chuan kan deselect ang select a deselect kan ti ta chuan edit a hian fill a shift le F5 chuan ta sonin use a hian white kan thlanganga chuan mode a hian normal aya multiply in kan da anga abak chu 100 hei tiklo tur ania ti kan okay anga chumi zo filter a blur a Gaussian blur ta sonin 4.0 vel kan da anga okay chumi zo a filter a stylize a solarize ta hian kan click a background dumin a text outline a kharon da var thung ta ni chuan image a adjustment a level sa hian kan lut anga chuanin helai input level a zok hian a box top ber 255 omna hian 128 vel kan da anga chuan kan okay ang chuan layer hi copy siam tur ania right click in duplicate layer ati theya control J te po kan mang theya ikhan a duplicate ti chuan copy kan va siam ta a chuan filter a kan lut le anga distort ta hian polar coordinates a chuan ta sonin polar to rectangular hi kan thlanganga kan okay anga chumi zo a image a rotate canvas a angle so kan her le don ani 90 cw ti chuan image a adjustment a kan invert leang chuan filter a stylize a win ta sonin from the right sa kan ring hal theya kan okay a ti chuan image a adjustment a kan invert lenga adum bokin chuan nichina kan win pe ka kha kan ti sei se tanga control F ta filter a hei win
kan last action a kha filter chunga kan man nu nun bera kha ta chung bera hian man thei turin lo chhop zel ta control f kha oi khat oi ni voi thum vele mo e khan kan han da non da e chuanin image a adjustment a hian auto level sa hian kan click anga a var sotle min aron eng le deuh sot ta ti chuanin image a rotate canvas a WCW counterclockwise jok so kan thlang le a ikhan angai angina angle kan da let le a chuan filter a distort a polar coordinate a kan lut le anga tuna ero chuan rectangular to polar so kan thlang thunga okay ikhan chuan chumi zo a chuan heta hian layer color mode tura kha ta sonin screen ti kan thlanga heta mi hi ti son a text outline a kha aron lang chiang ta deuh hlek ani avar kha chuan heta hianin he lai mi hi create new fill or adjustment layer ti ni ta son lutin gradient chung ber dot ta hian kan lu tanga chon he mi gradient a hian a color hi kan siam rem le anga orange le yellow emo heta hian double click in orange color emo kan da anga chuan helama yellow tikhan kan okay anga chumi zo chuan helaya a layer mode boka kha ta sonin color helai mi hi nuai ber to ta mi hi kan zu thlanga tikhan chuan he ta filter a blur a kan lu tanga radial blur ti a hian chuan amount so kan pe tam deuh hlek anga 65 vel boremo chuan blur method a zoom hi kan thlanga chuan quality a best chuan kan okay da a chuan chumi zo channel a ta hianin kan lut phei ta a chuan hemi alpha 1 ti channel a hi control met chungin kan click anga chuan kan text shape ang chi khan aron select le ta a chumi zo chuan layer te pa hian kan let le anga kan layer hnuai ber background chung chi ami light bars ti layer hi kan click le anga chumi zo chuan keyboard a khan alternate le backspace key kha i metanga tikhan so undo chinila adang lam na chung so tikhan kami a text outline a avar a glow ang reng dewaron omaso tikhanin a chung lam a select na chin chung lam jong kha alter backspace kan me khan aron payanga aron lang fi ade unek don ti na ni tikhan chuan so kan di select le anga tiang khan kha kami colorful light bars text in Photoshop ti a khanin kami chin zong kha ani le ta ni